Barathi hi medical college sa an professor ni in a strict thei viau maya zirlai thadu lo ho chu hremna sa thei le in ho sare thei a kher velem lova thuoi lo chu mi ho sa fa po ni se kut thak hre lovin dikna du mi ang kha ania fanu pani nein afapa ero sipai ania nutling huai sen tak ani wang chuan afa te pom Barathi thu chu oi thei le in nuchang mania engkim ti theiang kha ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u Barathi fapa chu sipai thatak ni in India ramtan hel abe thina afarnu chuan pasala nei dona wangin anu chuan solmanga ho turin acha a Barathi fano pangber hi falak ni in afapa upaber eroral rama aboral to a fapa pani ngot sipai ane wang chuan Barathi te chung ko hi midang lam tak an ni bok Barathi fanu chuan pasal nei tumin nuber chuan afapa po chu cha ho atuma sipai ngai sang chung ko an ni wang chuan tharum an ngai na hlom viau maya nuber po hian lau pakhat ma anei lo emoti mai turin a hoisen ve bok nu le pa nei lo fasani chunga sipai ni ta major aje chu ron lang ve in sipai hoisen le rorum tak ania in suala thiam ba ka silai amang thiam viau maya sipai ta na poimo em hoisen na le fin na chu nei kopin aje hian India ram manga in fasha mani se lau pakhat ma anei lo major aje hi sipai rorum tak ni in ramria hun tam zok amanga nikhatsu anaw pakhatsu ron kholin helho bomkam an mu chu thu chu aron srila ajei chuan karon kalngal tia srilin bomkam na lam chu apan ngala chaktaka tlanin ahmuna thlen nu chuan bom chu hoisen takin asu thei ngala bom laka invena thuampo in belve du lovin major ajei hian lau pakhat ma anei lo bom kam tu nian rin hlel hel chu umin atlan chia a aje chuan phangalin nangni ho hi chu nungdama man chi ni lo in chuaka point khoile thin ti in aka pluma aje zet zong adang lam ve khop mai aje te chuan an mission puitlinin alom nan an zinga nu lakhal ber chu alama major aje polam na sa ve le in sipai ho pun lam chu an lo hne so ang reng khop mai atu kaniya major aje le anaw te chu in fiamin taksa hrisele fit an nei nan in soizoi chu an thrat viau maya anaw pakhat chu major aje chu ron bia in inu in alo khol che a abedu che ti in aron hrila aje chu nu ka nei hleinem tia changin aming pui captain aje Barathi fapa chu Barathi chon ron biak atuma phone chu afapadik tak aje chu pek ni in Barathi nen chuan anim bia a captain aje chuan anu chu thataka lo changin major aje nen an hriat pol thrina Barathi chuan ifarnu in hei pasala nei dona in nei mang turin lo ho nga yang ti in acha a captain aje chuan chol mangin karon ho don ya tia changin afarnu pasal nei huna chuan anu chang nge ya ho ve chu atumbok India ram ti boy shim tum helpon mujahidin ho chuan school no pangshrengin India sarkar a chuan ngiat an neya major aje te chu in mukhom ngalin hel ho thil ngiat chu ti lo tling an tum lova major aje chuan kan nauten in school kan vat lo anga an ho to pa wasim nen kan ron kap hlum vekang ti in a pu te chu a hrila hel ho be tur chuan anin bua saya an zinga chuan captain aje po telve in major chuan ruah manna siama hel ho chu no chimi vek an tum ta ani major aje te chuan be pui thakin hello chu fing takin an beya hello chu ka phlum zelin major aje chu athok thei ani bera an ho tu pa chu warning pe in captain aje chu bompuaka a in hliama thi chonga lit rangin major aje chu an boss chu aka phluma no pang ho chu chan chuak vekin major aje zara an hlo tlinga
ni masela kapten a jay chuan hliam na tak tuarin damdo in pan pui nga la niya doktor chuan a hliam na thu major a jay chu hrilin an pute hena chuan kapten chanchin chu an hril nga la an general chuan kapten a jay khan ni somchol dilin a farnu pasal nei tura wanga ho atuma ni masela hliam a tole ta ka chuan ho theidon lovin ati tura chanvo a hlen nge nge nga sia a chung ta lova pui turin aya ho theitu kan omem ti in anaw te chu an zota major a jay chu pen chuakin captain a jay ai o turim barathi te chena mun lam apandona an senior prasad chu athachang dol tu atan an general chu an ruatin major a jay nen chuan captain a jay ati tur chu va puitin sakan tum don ta ani major a jay te chuan barathi te chena mun panin an chuak nga la chu khopuya chuan minister thil ti theitak na general omin dan chunga leng ania mi tu po mai chuan hlau hle in na general hiam poisak pakhat ma anei lo bok na general chuan alal ni na do dal tum tu te chu soi sa hrap zelin fair taka minister ni lo ai chuan diklo taka minister ni po athang zoka an chena khopuya chuan vokpui lal lenin akong dal tum tu te chu athian fai zela politician nun rong taka ni wang chuan mitin chuan hlau hle in na general zet zong aswal baka thil ati theisia aboi thla kani nula pakhat samskruti chu adu lo mi pa anu chuan nei tir alo tum ve a samskruti chuan hetiang mi pa tarsa piang in tin nge ka nei theyang ti in anu hne na chuan adu lo thu a hrila a pasal hual chuan nei lui tho tho tumin samskruti chuan kong dang a hre to lova anu le a pasal tur chu tlambo san mai tumin rela tang chuan a chukma la du lo leng ne na khong soyai chuan mangai berte ne na basha lai chu thlang zokin rel chu a chuasana mi pa adu zong tak aton theinan tong trai nga lin a tong trai zo chuan major a jay chu a mhlol mai a jay chu rela chuangin samskruti chu a potchawa samskruti chuan en charcharin a kopui ni ngei tur chuan angaya anu hne na chuan ami padu zonga ton ve thu hrilin anu po chuan a jay chu alo du pui viau maya an harsana te hrilin a jay chuan a pui nga la samskruti pasal hual po chu then sakin ku vatui taknu ber chuan a thea a jay chu a fanu nei mai tura hrilin a jay ero chuan nupui nei lam lam ala man lo thu in a changa a hna le ti turang chu hrilin prasat pon nuama ti viau maya nu ber chu mel please ngalin an boi vut vuta a jay chu mu hilin an captain a jay ve tho ti tur a hlen ma chu ril rudanga pu theilo ani ber mai atu khua avara samskruti chuan a jay anei theidan tur chu ngai tu verengin an rela chuan misual rual chuang an om vea chung ho chuan samskruti chu rambia in a jay po chu an zuam viau maya a jay chuan thataka changi misual ho an huang taw ema wang chuan leiver an lu lain a jay chuan a bei thuta geng ho chu tukzal vekin geng ho tu pa chuan a hlau thar viau maya a jay chu an boss bera puang in rel chu adinga a jay te chu chukin samskruti nen chuan an lama an lam hrep nu chuan auto in barathi te chena in lam chu an panta ani a jay te chuan barathi te in chu thlengin alo hnok nuaya an kongka chu in kalina chan an hrelo viau maya a thona college lama chuan vakal chilin student te chu barathi omna an zota zirlai pakhat chuan nili liam ta khan an suspend dayalom tia lo changin a jay te ngai a thato lova barathi te chung ko chuan harsana engemaw tak an to an ring bok barathi chuan a hmai tuam tlatin ei tur avaleya a fate nen chuan biru ngalin na general naw te chuan an ron zonga na general poisoin a hna le a in engkim a chana chuti an biruk lai chuan na general naw te chuan ron zongin an biruk na kutama chuan an ron luta barathi te chung ko chuan lo hlau hle in thom an chuangam lova barathi te tomna chu misual pa chuan ron holin barathi chu na kutin alo danga akut thi in athisena chuwa wang chuan misual ho chuan an om nge an ringa parva chu manin barathi chu na thisen atata tho chu atirin parva thisen anga thir tianga kai chu an ngaya misual ho chuan hosan ngalin barathi te chung kwa chu an hima engwanga buangi an ni patru lama kan en ho le don ani